Hello, chibai vek ule FNM Mizo channel YouTube video masabera kalau lom cewa masabera chuanin like, comment, share chuan milo subscribe sak ve theu don nia kan channel ai hian video chi hrang kan thil siam tele video lim om tak tele nu je thlak tak te nam ti lan kan tum thin dona milo en sak ve theu turin kan zoma cheu moina chuanin kan thil siam dining table le khum chhawng kan siam te kan ron tilang dona kon puya kan han delivera tuna kan fit khom me khi khum chhawng ani no pang khum chhawng tur ania ke khum chhawng size hi fit ruk le fit thum adung le wang ania chuanin asan zong hi fit ruk ania an in size an dana hmun tur size a siam ania sang bak lo ani kan fit zo tre ba ti hian khum chhawng chu kan fit zo ta chuanin alon chhawna tur step a hian drawer pahnih kan han dah saka chuanin current na awm lo wangin aka in kan kap theilowa silar hi a hnoin kan hnoia lu hei du hle meya ban te po kham du khop maya a hnoin kan hnoi chara ha thlak ve khop mai chanu lampang dar ni vela karen aron oma silar kan hnoi zo vek towa le khathapin sandpaper in kan note mam veka ti chuanin clear kan kap tana clear dawhkan dining table chung kap tana moi don khop mai lang fiak ngal kuk mai dining table chu kan kap zo towa moi to khop maya khum chhawng chung lampang kan kap le me ka dawhkan chung po tlesu to maya in chung light te po dawhkan chung pheka lang thei to ni moi to khop mai chuan in chung furniture bungrua chi hrang kan siam theia in chung partition te kitchen cabinet te in chung ceiling thlengin kan siam theia dule mamo te in lo nei ve ni chuan number karon tar lana hianin order thei reng ani chuanin khum chhawng chu kan kap zo to a hei khum chung zok lan dan chu ania no pang khum tur ni wangin lak dal te hi kan ti sang do fleka chon soita hana step a hian drawer pahnih kan da hi dining table choi dawhkan chu nia lesu to mai moi to khop mai lo du ve ni chuan ron order chu don nia chuanin kan video te min lo en sak wangin kan lom le no subscribe sak ve theu don nia